rin na in thiam kan chang ziak tu sang te Ronald FSC bung ni chang ria ta tanga chang soma chuan ti hian kan hmua rin na awanga khongai na a chan dam in ni sia nangma ni tho chuak ani lova pathian thil pek ani thil ti awang ani love chuti lo chuan mi in an chuang da ange thil thatia tan Krista Isua chuan siama omin ama kut chuak kan ni sia chu thil thati chu kan omna turin pathian in abuat sai lo kani ti in enge kan rin tur chu ti in zona om thei om sin a chan ol sam taka chuan kan sual na te phura kan thi ai thia thole ta kan lal Isu Krista a nun kan nei to na lo pom rin hi ani misual le thiam lo chang to kha Krista Isu chuan thiam kan lo chang to a he min tho sak rin na hi ama kan lo rin na chu alo ni to rin na om kan ni chuan mi fel le thiang hlim thiam chang kan ni kanin pom thlap to a chu tianga poma ring tlat tu chuan suala in ti bol lo adu to lo thin Krista rin na a sual kalsana thil thati chu ring tu te om na tur pathian in kan om na tura min lo buat sai lok na chu ani sual la thurol pui thei tlat chu Krista thina athi chiang ve lo ti na ani mai kan thi thei lo na hi rin lo na wang ani thina a lo chuan ra a chhuwa thei ngai si lo thil tha chu ati theye khovel lama ma se Krista lovin pathian lama engma thil tha ti thei kan om lo chu wang tak chuan pathian hmangai na chuan kan fel na thiang hlim na le thiam kan chan na lo ni turin kan rin tur afa pamal nei chhun chu min ron peta ani ama rin tu ta chu a fel na thiang hlim na trom pui tua min lo ruat to mai ani hei tak hi keima ni kanin en chuan thei lo topa kan lo ngai ngot mai thin keima ni kanin en chuan mi chak lo le fel lo kanin mu thin reng ani ma se keima ni in en to lova kan thiang hlim na Krista zok chu en turin min ti zok ani sia ama kan om chuan Krista thiang hlim na trom puin thiam changa ruat kan lo ni hei hi iring mayang u kan riat te kan lo rin mai si lo chuan lali suwa hi aron thinon to don si lo mi zong zong thi aya voi khat athi na chu atok atia tok ti lo ni oma in lar na dang lam kher emo lo hu in be sei te hi kan lo om a ang thin athu atanga Krista thina le thole na manga mi fel kan ni to na hi lo ring ila ama ming chuan sual kalsanila ama ming zelin thil tha iti to zo kang u mi hring chut na atang le ma ni fel lo na hureng chung hi chuan a thei don lo chiang ti hi a riat renga lom ma se pathian nen chon eng kim ati the ni pathian chuan mi sual sim angai dam tlat sia ma ni fel na ti nge tum lova kan sual na ria a pathian fel na Krista a intulut mai te hi ani thiam chang te chu wang chuan kantana fapa min pek rin na hian i om mayang u mathai bung som pakwa chang som ni pangale ni ruga chuan ti hian kan hua tin zirtir ten chu an riat chuan mak antina sa ema tunge chan dam ni theyang le antia tin I suan an ni chu a ena an hena chu mi hring tan ti rual ani lova pathian nen chuan engkim ti thei ani ati a ti in lalpan mal som cheu ro se